a cell phone ri chuan hrizing lui mutui lai chu ti hara a manager chuan lo callin weibo lama inlar te mai ania khoya ma local sun su hotela khan om rengang che ti na lo shil parda chu keu dek deka reporter hovin hotel kota chuan an lo ngak thap ti azuk mu a lekha bu chher lai ya achang tunu ber me cheswal taka chuan a lo chang dai chu ni in kumsom pariat mi actress ni in anu le pa te kha police officer an ni a jin niki a an chan himnan an nun na chu an hla na lo ni lom thu seinan ti in an fanu si zingi chu nupuya tan chuan anei zui tabok ma se si zingi chuan a hmangai lo bur mai piang swal ke zing wheelchair a thureng ani mai ba ka anu le apa te an thina chana chuan mo puin a musitin angei thin hle a hmu lai ngei chuan mi padang te a fo khum mia mia zela chu chuan a pasal ru chu atina thin hle ani chutiang meche swal lutuk anga han om chu a hre ema wang chuan ani na dik taka let le tumin si zingi chu muthil le atum nge la a thei to bok si lo ani na anga in poma lim taka chu a hun chu man mai chu atum taringot mai ani chuti lai chuan a pasal le secretary te chu hotela chuan lo lang thutin in chena le kha chuan a hming chu sign tur chuan an lo shil a chan po zana chuan mi padang mutpui anga an ngai wang ani in soi thiam tumpon omzia anei lo anin chen vai chuan ani chu drug sedik mai mai ani don ti le a thi thwai don ti chu shabek book sia a thon thu kalmang chu thlak dang lam thei a in ring ta thi ala du lo tlat paper chu la in a pot thler ta vek mai in chen i due moti la ya secretary anati chuan ka du le lo ti na lo chang ol sam et in ngai to chiang ro ni ka chuan a lo ti supa in chen man chung changa po poisa tam tak pek an lo tum reng chu ni in ma se chu po chu adu chuang lo ina hoila milong nga kru kalawin thlak lu ka nge kapu mu ka du ani shi zingina ti le phe chuan niki chuan makalo ti hle ama a anupui mi zianen khan adang lam em boka atong du to in amol reu hle a rel ru kheu beu tak nei om po chuan a lang lo pa a ho ang le ti in ama chuan anor ho thlap le nga la secretary takngel po chuan angai na shelo ator ai hial te po chu twar hwamin ven him adu zok ni in a lang bok chu chuan nika thinlung chu a khoi hle ti chu a she theya duna le mangai na thinlung ero chu ala nei lem lo thung pu ber chuan atupa le amonu te chuan ina chuan a lo hmuaka anin chen le don lo te sha chuan alom hle anmonu chu swal thiam veu thin ma se atupa chuan a aya tha a hmu zo to don lovina she a chu ba ka anun na chan him tu te fa ni awang chuan in ngei takin omsela adu ber thin ani him takin chahlui te chuan kil hova anun pa nga ya chuan mi re thei tak ani awangin eitur tui nai tak tak te chu ai phak ve ngai si lova ei chin tok pho chu shelo lek chuan ai ngal bor bor mai in dai te mokatia niki analo ti po chuan actress ani ti kha ai she chuak chawa dai thowe ma se tun chum chu kapul lim nan kai cheu don ti na chang ni e cheu ro thaute zong lau reng reng su pu ber chuan alo ti vata lom mel deuh hian alo bu ngau ngau mai a hnu deuh chuan jilani ten an nga reng thu an lo shela wangin a chuak zui nga la jilani chu anel om lo hle ningi ero chu hlim thei le thunga enge inui vur vur ringa zindu yang master ne na inrak dun anga thuthang om me khi a serious asia em endorsement company tam takin contract an lo ti top nga la sin zilani chuan a lo ti bor bora keite chu mintrol pe ve shim shumalom kan ching fel le theimayang contract an ti top le kan fine tiranga ni mai alom alo ti ol sam et le ngal lipstick chu avan nal em em limited edition khatiro ningi chuan alo ti ve thung khoimo he lipstick hi mang to su iswal hmel lutuk baka engtin nge boy ni hi kan chin fel don ngai tua kan nga yania zilani chuan alo ti le a engma ti boya ngai lo thu dik lo te chu areya ama in are ve le mai ani
Su zu nen chuan inom dun lo ti na em ni dun nang min thla a ho le ngal de lom ani chuan va hola tom char char riang che su zu po mu to su ole ka mu chak fa shan hlei nem an ni po chuan lu lui chu ni dang ang lo riau chuan an hre ve tho an mo nu om that du lo chana chuan pu ber chuan atupa chu amo pu deuh tlata I vot ri reng maya Israel lawani engtin nge hetia ngai om te chuan adu theite rengang che ni poisa hian engkim a lei thei emoti in I seilen puya mangai na dik tak hi a lei thei ho si lova kan buai zo ta ni hi nangma chan him nan anu le pa ten an nun nan chana achunga tha chwa hi kan batani engai sak thalo lutuk naktu ka ina hian lo shwai howang che ti in thu alo pe bur mai ni dang ang bukin lu lui chuan assistant ningi chu lipstick chu a pe a ma se a ban zui ngal dai midang hne na a che dan le thuruk te lo shil dar thin tu kha ani ti a she to tlat a manager po chuan lo chana hnekin a lo beng ve she poka nom sataka om atum lain eitur engma leisa a lo nei ho lo ai chak zong te chu order a han tum wata cheng somli pakwa chia ai kauna chuan alo nei si ati ngai na shelo chuan suzu bok chu awa pan le taringota ani hian thlama sa mai khan million nga lai mai alo puk sak chu ni in chu wanga re thei em alo ni zo ani la chuan alo nei bi khau lo mai nakina kape mai don chenia min she thiam ri ro kalawin ngai to photangi ti in kongka akhar khum mak Nikil chuan secretary hne na chuan si singlui chu ina alo ho du le du lo zo tur chuan a shila zanlama kongkama spicy noodles ai lai chu internet lama chuan alo viral le man to manager chuan hauli a keima kani lo alo ti zot zot ani chuan do tan sre ni chu thingila thang ati ta ka chuan keima chu kani ngei mai ma se bol thum em chu kai lo alo ti le zai chu buai na berani lo su zo muturin ifakal le ni lom ni engtia ti chi nge moi ni don ni ti in zilani chuan avwa katung oi engma ka vati lo ka poisa ba a ka vadil ruatani kha ente jilan sangkhat min lo puk tir mai te zanga chau po apoi lo ala ti zui I pasalina ne yang chu dil ve mai la ka du lo a poisa ka mang du lo jilani chuan a khongai deuh nge cheng sa nga lai mai chu a gpay le tangi nge buaina siam to lo tur chuan a shil zui bok weibo lama chuan lu lui chuan su zu chu tekin a poisa ba chu pele thwai tur chuan a post nan ta mia mai chu chuan an pahnih kara ngai tuana le thu thang dik lo leng kwal vel te chu a ching fel thei don ta ni in alanga ma se chu chuan su zu chu a ti thin rim hle thung awa khola chuan alo lak sak du to der mai si lova a thian te la chuan an lo nui zat ve khang lang bok si en liam mai chu atum ta ho lo chuan thil po sawang chuan thopui tura betu te po lu lui te chuan an nei sui ngal thonga lem chang tur emo model anga chang tur po in lein pe lo viau ma se poisa an mamo bok si ani a thom nu hak tur an lo duan sa chu a sexy ma ti in manager chuan a soi sela plot ang kha chuan ni se a hak sakanga chu chuan atlak chhiat na bul chan na asiam don ani ti kha shikara apoilo kalo hak sakang che u ma se ka style thla ka du wang chawani ang ngai tuana ten om tak kha lo pu ho su ang che ka in thlak don fa chuak ro ti in lu lui chuan a kor tur chu ama in a design ta deya July mona chuan Nikki le secretary te po chon local via you brand manager chuan lom takin alo dong songa an spokesperson atan chuan lu lui chu an thlang ti te lo shila brand te naw mai an ni awangin Nikki chuan anupui chu alai na tuang reng hle an som na ngai poimo a Jin group president Nika alo kal ve thei chuan borwa ka siamin lumpo a hlo hle bukani spokesperson lak lu na chuan nui ver in lu lui chu in chung lama tang chuan alo chuk thladal dala akor ama design ngei mai chu lo ha in a in me kher mai mi te po chuan chelo an ti thu chu soin an phun sep hloma
thlat te an lak sak chuai bawk chu zuat thin rim khan brand manager chu thawmhnaw thelem deuh hak tir turin alo tham lek chu lo ni in mahse cha tak chuan alo in lan le ro si a alung awi lo na samai I haw tu em tih message a dawn chu lui chuan tunge aw tih na chhang le ta ni ka lek chu lo ni in a pasal number em pawh alo la save lo chu a in thiam lo ve deuh ni ka ero chuan makti na pawh a nei lem lo angai sak lo ve hrim ani in lama ero chawhlui kil tur chuan a haw ve le zeu thin du sak takin eitur tha te chu an lo chhawp thin a kalomi o pa a mahse ka in dai tria ati chuan ni ka chu alo hak bor lom thu a soi mai ba ka pa a tia a ko te chu phut sok na tham ani ve reng ani pu ber po in la sei takin transpek tum chuan a in thiar filim san ve thuaya naktu ka kalau huanga ibula kamuang o lulu ina ti chuan angai kher lo sin ka ti lui lem lo che ti in ni ka chuan alo chhang wat a in thla hrong deuh tlat ani ma se lui chuan zinga ni chunga company thataka a in kol thei awang chuan angai sang ru hle a anat na po chu ti dam thei ani a ring tlat bawk ani naktu ka chuan kalau ho ang min lo hruai dawn nia ati le zai a anin lama huwa tum chu jilani chuan tha ati vak lova a chan po ele ina tha in hom nuam don si a thau vak mayang ti a lo thon pui ani nupa shan reng te chu tha iti bi kem ni kan pa in ho turin min dualom a lo ti ve tlat tunge nupa in ni ti hre chuang pasal tak tak anga ngai ni la mi padang ina kha ni vakal duk lawang nia ama kha chuan kalau thiam lo ngei mai ma se kadang lam to don heng ho hi chu ka hon pe lo I du le lo shalla I du nei dei don nia anin thlem thluk lo mel ta khop mai meeting pui mon nei lai chuan lui chuan ni ka chu lo khola a reject mo ti chu alo la pal loudspeaker a lo om zui du tak ka in siam fel to a engtika nge min lo shrai don alo ti tamai he president in nupui a nei to ni mo ti in an ming phok thu hloma meeting kan neya secretary an lo shwa yang che ti in a chang taringot ina thlen chuan pu ber chu in check up turin alo chhuak dei maya alo re deuh rui mai ni ka room chu alo lian tha in closet te po chu alo tam hle a an pa lo ho chu hlim taka lo lomin ei rong te chu a bol sak ve thlap bok a hlim hmel hle ngi pu ber lo ho po chuan an mo nu ina alo ho to tia mo chuan a lo me ma wangin na thok ho hne na chuan bonus a pek vek tur thu a shil hial ani chu thuan han sha chuan na thok te po chuan hlim hle a phur takin ei rong te chu an bol ta sur hloma ni ka te pu tu tan phe chuan mu mangi mo ti mai tur khopa thil mak ani tlat ai tur siam te chu an pathum chuan an ei hova sup te po chu alo siam thiam phian mai khoma te chuan mu in alet kwal vaka a chaw deuh buk nen alo mu hil ngal der ni ka chuan a kai thodu talova maktak mayin ani po chu mi zan chuan amutui hle bok ani tup chuan an ei lai chuan lui mi hil po chu lo har chi a na thok tur bok chuan a chuak le ngal a drama thar tura a role play tur chu jinglui chuan a hu phur pui dewa ami sia ne na in mil lo tak ania wangin ma se chu drama chu alar don hle tia sha ta wang chuan lui chuan nar alo tum ho lo audition ani pui tur ero le khabu a achang tu nu ber shenikha alo ni tlat mai an pahnih chuan audition chu an perwal ta a manager te ve chu anin ei lo tunin anin khei deuh fak maya sheni chu che thaviau ma se director lung chu adum fam kim thei tlat lo lui sok chu an ko ve le ta a an du dan zong te alo sha sa diam to wang khan chu amang tangkaya director du song tak mai chuan a che fu ta hlo mai sheni ai chuan ama zok chu lead role play tur chuan an thlang fel ta ni chanchin thar thalo tak mai chuan niki beng chu alo thleng ve le ta chi a jinglui chuan jindu crown prince chu a taksa moi na hmangin a tham lung oya sheni role tur a chu sak dai ti in
internet lama chuan an lo the dar chiang mai a Shani fans te chuan lung oi lo hle a Lului chu entertainment industry changa bang mak tur te chuan an vo sui tamaya in tur pek pa in Lului chuan chung a chan chin dik lo tak tak te chu en to lo tur le mi thu choi te chu ring lo tur chuan angena ani telin Lului chuan a pasal nikil chu angai na tel tela a mel te chu a hu tha zo vek to nupa an ni awangin khum khata chuan an mudun ve maya ma se nika chu atong tam lo hle chutiang din huna ding ani awang chuan a in tla hring hle boka fanei thei din huna po chuan kan ding bok si lova ti in a soi chua khial mai Lului po chuan khongai devin a hma mi ang kha kani to lo ania tuna chuan he in chua san hi ka tum to lo then che po hi ka du lo ma se tu emo du le mangai i ne ni chuan mi shilla kan in then ma chuan me chidang min kop san su o ti in angen niki ero chuang ngoi ringa i ke wang hi chuan ka sit lo che nia lungai su aladam thei em mang ti in amu hil sui ta a atu ka chuan nika thom hno le underwear te chu suitcase a chuan a khung sak chawa in a chang chuan a keng chuak dai nika ke chuan na chu a hремei lova ma se chumi ni a Lului ne na an in sut chuan a lo na sok mai ana le to chuang lo drama an chan na hmuna chuan vatla in imamo hunai mangdon nia ti in ATM card chu pe ka tuma Lului chuan a lo du tlat lo kapu pek chiania a ri runam nan tal lak sak sham ro ati ta ka chuan a lak sak ve mai bye bye u kanin pule donia ram hul dam doi tur ka da chwa to kha lo in nge nge yang che o ti in akal santa a an drama chu a hit hle don ti a shat lok to awang khan director ne na chuan million somriat a invest a du ve thu a soi nge nge screenwriter le producer ten yen chuan an in mukhoma tu emo hian thla alo lak sak le sham an vai chuan an phur tlang hle a selfie in an drama ti larnan weibo lama chuan an post sui thlalak sak tu kha sheni manager zia alo ni reng mai director nen chuan Lului chu in ngai zawng ang chuan post siam atuma an chan chin thang ve lawang chuan Lului chu banin sheni sok chu an lak le dai mai a be sei pui ani ma se an crew thlalak an lo post chu an mule box si a an tum chu a hlo cham ngal ami thla a chuan Lului ni ver ver lai chu a hmu deuh reng to mai a pu po in a tu pa dan chu a lo hai ho lo in nu zin chuak chu i be ve to em i zei lo le lu tu ke mai i dam doi tur te po a siam sak diam to chi kha i ngai te chuan in lak pa vak na chi ani me lo wania va khol to pro ti in a lo shil ama tak po chuan chu thei tui chu a lo in thina a lo that pha hle ani o me a thom hno lo bo ta cheu mai chu a ngai na a hre lo hle a secretary chu va zot tu man lut ngai lo nang le inu pui bak chu ti in a lo chang si a underwear le zel a lo keng tel chu mak a ti lo thei lo va kholin engtika ngei lo hodon a vati ve ngei he min ngai to ni chiang mai Lului na lo ti chuan a zak le deuh si a ai kapu in a soi reng zel chi a ala ti chu zui ka oi lo min ngai to du su tu ma kom pui me lo vania Lului na lo ti le chuan a sak tel tela khol chu da ta ringot ni dang ang lo takin group meeting an nei na ti chuan nikil chuan a phone chu en vung vungin anui le vor vor thina Lului khan a thlalak keu deuh deuh a lo thon thin chu ni in secretary la chuan lo em pui ve phet a lo tung a lo hlia zel an drama chan laia chuan Suzu khan a lo invest ve tho awang chuan in ti thuna chen po a lo nei ve zela shani po chu supporting role play tur chuan a lo til tir ve sham ama ang khan Lului chuan ala duin chutia shani ne na anin kara thil engemaw ang taka arin chuan a thik te a lo ring ve ngota a lo teuh lo na samai hun liam to chu theingila nun thara bulchan atum to thu alo soi dai si chu mai ba ka khati hun lai po khan
chu chu hian hmeichhe dang kawp san reng thovin nawm chen nan leh sum hmuh nan bak a duh chuang lo tih pawh a hre kar bawk ani milian nga a bat te kha a lo la dil zui chutia lulu ina a biak tha duh tak lova chuan ka investment kha lak let ka duh ani tiin director hnianah chuan a sawi ta thuta drama kal lai chu a buai pha ring deuh te pawh ni mahna an sin pakhatah chuan lului chuan pitar an kaih lai tlutur chu a dawmna lamah a ke a bilpal ta hlo mai a Shani Erawh chu lo in thiar filim daih thung director pawh chuan a hauh pha hret nge nge a chang tupa ber waina chuan lo buai puin ni lenga Nikki an a lo biak lo awang chuan lului chu a lo ti tau rilru hmana kawngka lo hawng la tih message a dawng chia chu a phu zawk mai bai au au chung chuan a va hawng a Nikki leh a secretary te an lo awm reng tawh kapu in min lo tira hei ikena a noiht tur damdawi kan lo pe dawn chian ni hi a tih chuan secretary chuan a kal san ta ri a ama thu a kal ani reng si a akena te chu en sakin damdawi te hnaihsaka tuma mahse an thei ei khan a lo ti dam daih tawh zan in chu hetah kariak ve mayang Nikki an a ti pawh chuan lului chuan a lo hnial duh bik lo a tukah chuan Suzu khan milian nga chu a lo thon ve ta ngeya voi khat ma sawi leh tawngai suang che a lo ti tel kher bawk mahse internet lamah chuan a chanchin chelam hlir mai chu hmuh tur a awm zui sela lului chu gold digger ang deuh te chuan an chhuah thul Zin Group President car an hotel bula an hmuh wang a lo ni nupa an ni tih kha mipui hriatah an na puangzar bawk si lova manager chu a rilru a ha leh tawh hle lului erawh chuan engah te vak chuan a lo ngai leh pek lo nang hi sing lui ni lo lem chan reng in he saw tu em mai manager in a ti pawh in engtin nge hriat hei hi thon thu khovel mai mai ani hi a lo ti hluta midam lo te hi ni lo mo ka ti mai mai ani kha enge moi sui le tak takin a hma kha chuan ka hna a khan ka rilru ka pelo thin em alom nang pawh ka ti buai thin em chi kha mahse tuna chuan ka piang thar tawh a lungai na tur engma awm tawh lo an thu sawi te chu ngai venin Shani chuan a beng a lo tun hru a ani pawh chu thon thu khovela lo lut ve tho chu a lo ni thalak dar chiam mai chu Nikki pawh chuan a lo hmu ve a ama ani lovin secretary zawk kha ala ni zui a ngai tua deuh awang chuan lului chu a va hruai thlapa an chanchin dar tihsia awm nana malak chu a ngai dawn ta ni in hmufu pal ang te chuan lului chuan in sawi fi hlim chu a tuma mahse Nikki chuan an oi a lo ring hauh lova thudik tak sawi mai chu tha in a hreta an in nei tawh thu chu a puangzar zui ta daya mi te ngai ven a hlawh zual hle chu chuan hung tha lo a nei ang tih chu lului chuan a lo hlau thawng ve ta hle a Suzu la khan a lo khawl ngal vat bawk mahse a lak sak duh lo an drama chan lai chuan a tur pha a hlawa haters anga bawk si a Nikki khan a lo chhap pui ve a hlau bawk ani Nikki lai hian a za deuh tlata a in thangam le tawh lo mundanga zin tur chuan lului te chu an in bua sai mek a mahse a pu chuan lo khawlin an pa chu a ke zing a zia awm hle tawh thu a lo hril a lawm em awang chuan hutur chuan a va kala ke a dinga kal tur erawh chuan hun ala duh deuh an ring ani an zinna hmunah chuan ama ngei chuan an nu chu a va kal puia zanah chuan Suzu khan a lo khawl leh nika chuan lo chhangin kan chungchang ti kha ka pho lang vek dawn ania ti in a lo vo Nikki chu a lo thian rim hle a anupui chu engtin ma ti buai tawh lo tur chuan a lo hril an thawmah chuan lului pawh chu lo harin khawl chu a off sak ta daya a thian te chuan lului chu theihngil tawh mai tur chuan hril mahse Suzu chuan chutiang mai chuan a kal tir thei bik bawk si lovani in an va thlen chuan pu ber chuan in leng a lo nei a Shani lek kha lo ni in lului chuan maka ti hle khawlaia a tlu sual lo tran puin damdawi ina a lo va hruaia pu chuan a lawm em awang chuan an ina leng turin a lo sawm a lo ni thon thu pa ngaia chuan khami tum kha nika le Shani te in hmuna hmasa ber ani a Shani hian a lo duh ngal bur bawk
lehkhabu pa ngai anga thil a thleng leh ta thut mai chuan lu lui chu a ti hlau thawng hle a thon thu chu a bula tangin a in her let leh dawnin a hria a nika chuan hriani chu du in an in then daih tak takang tih chu a hlau hle bawk ipu zawk khan leng turin min sawm a lawm min hmu chu i lawm vak lo ani maw hriani chuan a lo ti zui chata enge moi soi le min khoi su tiin lu lui chuan a lo be thadu vak lo Niki po chuan Miss Shen kan nu kha chuan boipui tur anga lutuka in puilama sawn nangma boipui tur che chialo tam tak an omi ti in alo khak zawa kan pa soi chui shamu pa a ho room la mai lu dai tiang ti in lu lui chu nikamal chunga chuan awa thuve thara anui phei vur vur mai kanin angi ti em in angmin ti china tia nika zo chuan teulo mai alo tivat ani itai pani em nilove enga tingi ka zot mai mai che anin en deuh vung vunga anin mua chep pu ber khan alo en thlak vur mai chu ni in fapa nei vat vat se adu ni in an ringa mat se tundin huna chuan nau pai the ni in an sheri ilo chumi zan chuan zan lai dar som pahnia chia chia lu lui chu bo ta thut mai niki chuan amit vai emo amumang emo ati hiala ma se thalak tikha a ena alo la vek si angai na shelo taka a lai chuan voile khata alo mule thut bok akal bo san dai mayang ti hlavin aveng tlaivar ta topa anpa dan chuan lu lui ngai chu ati thachia bik lova zan lama thil thleng te chu a sheve bok si lo nikala chuan a shil hek lo a doctor chu nika chuan Zofia tum zeta a soile du lo ma se doctor chuan thil I muswal chu ama khop mai enge muswal lai soi du si lova engpo ni se innu in damdoi a in tir thin chi awang po khani mai thei ti in alo chang Call Me By ti movie puitling budget po sang taka changtur chuan lu lui chu an lo bele hlo maya a changtu pa tur chu wena bok khani in zana krute na dinner an buat saya chuan an va e ve nga la in lama niki chuan akut te chu alo ti hliam luya lu lui damdoi siam kha a in nu reilo te ha adam ngal vek mai zanja e khama chuan niki chuan anupui chu alo shwaya ani rui lungpam to chuan nilengin min be thadu si lova min chen itu mem ni ti in alo cha khum nangma na lo min be du lo chen don love o to ang ati chuan alung oi ve le mai wena le niki te ro chu anin mel no lo hle ina chuan lu lui chuan puang ta a khovel shandai mi ani thu te asoi min hlawim ati chuan min ti dam tur lo kalini a enga nge ka hlau te lu lang cheni ti in niki chuan alo chang chumi zan chuan har sa takin niki choding ve the shama ma se kala tum chuan a tlutop mai lu lui chuan hun pakhata shwaya thil ti theina khop na mun ani thua shil chuta chuan akor hak lai te poka alo khai tuara chulai hmuna thil te chuan thil ti theina ni in damna akeng tel ni in a soibok ka bodai lai khan helai hmuna hian ka kalani kalsan che hi ka du lova chu wang chuan lau thong su ike hi kan ti jamvat vat angai zo kanya ti in a shil niki po chuan engma a soi zui to bik lo an pahnih in kar po chuan thatlam pan zelin lu lui en kol na po chuan shat lo karin ra tha aron chwa ta a ataksa po chuan hrisel lam apan chho ve ta zel wena a thik chang phei chuan a shat lo hlanin alo ding le zok zela a ke te chu a hmang thei tla zel shooting an nei na chuan sheni khan lu lui chu lo bia in khovel danga tanga local inimo alo ti thuta enge soi omzia lu lu in alo ti vel shelo der du su he drama a hian achang tu pa chu niki ani in achang tu nu ke ka ni ithi dai to tur ani ya I cham rei to ma ma ni I khovela khan I let le to nga ya nia alo ti le engtin a ol sam lutuk plot hi thla kila inin chenanga chuan jina hi ka indu tiranga chuan ithi anga I le the ngala ni mai du lo tai la I thu soi te kha ka recall ve kanya
I supporting role hi I chan dei mai tur a sin. Chu wang chuan kan pa lam hi chu lo ngai ven to su. I ni na khan lung oila. Ke po hi min zui vak du to su. Hitan a cha ani mai. Ani lo chuan I career hi ka ti chevek the ania. Shani chuan a chang zui ngam to lova. Ma se lu lu in. Lui leo a thiam lo ti a soi thom chua shita a. Pul kau tlanga phone manga lu lui kal lai chu. At nung lama chang chuan. Tuya chuan anam thlata popa. Ama mutura niki te local chuan chulai tak chulo hmu in. Lau thong le man mo zet chuan. San turin tuya chuan alo zuang lut ngal. Ma se lu lui chuan tui leo chulo thiam ringa. Niki chu lo impom tir vatin alo mo vel. Crew le director te chuan lo clear topin. Shani chuan a thil ti swal man chu. A tuar nge yang le. Tuna chuan niki ke po alo dam fil ve ta a. Pu ber po a hlim khop mai. Manager la ni po niki secretary nen khan an lo in ngai zong ve rin to chu lo ni in. Ato pa chuan ro pui takin niki le lului te po chu anin nei chale ta a. An thon thu chu midang zia ni lovin an ma ni nge chuan an ziak thei ta ni. Ole khati song kha tuntum drama chu alo ni le ta a. Drama dang mu nom tak nen kan lo ger le va don ya.